zirlai no pang chapo ve tak tak chu an chapo thei ta lo miki kena kal hlei thei lo po chu an ngam ta lo khop mai haidi po chu ti tho miki chu hlau lo ngut don se a thil ti theina chu angam don si lo ti a kha chianga miki chuan haidi chu a kon chel le a kan ti tu chu tron mai la ka fel fai ma zo kin ka fia atita Alex chuan tharo alo ti ta Alex o chu adam dap mai ma se hlau ne ro atel lo Alex chu angoi rei to buka a kon che chuak ve don ni anga ti in midang ho chuan an lo en deuh ha maya ma se miki hi chuan Alex chan chin hi alo khatam ve vak lova chuan angai ti thei chuan eng moi soya mei che ho ma hanin ti pa deuh itum tina em ni atia Alex chu avapan nai ha maya eng vak ni lo ve thak ko ti mai nia atia miki chuan anau te chu a signala Alex chu an ron din hual ngal miki chuan ngai tu non lela trying ka khia atia Alex chuan ka soinon leang poisa kha chu be se do la heng mei chia la zirlai dang te po hi kalsanula inta na thazo kang atileya miki chuan avaro puyom ve chuan kan kalmayang mo atia le enge ti tu chin khret kha tin anau te ho chuan signal leya Alex chu khoi an tumta ma se anin sual man lo anin ve tran tia chuan heidi chuan du tok teu chin fel dan ka khia lom atia engmo iching fel don mo eng tin nge chen fel chuan ang tin miki chuan ava pan naya heidi chu a han tho hal hala Alex hianin suala thiam tak tak em ti kha achiang mi alawa alo thiam tak tak si lo ni vai chuan ama wangin anun na chan hial thei chu mai chula ni lawa zirlai dang tam tak point anun na an chan thei bok chu wangin midang ina nun na an chanai chuan iduang chuan hun chu kam han pui theyang che ati tamai meki chuan mak ati hial zok ma se haidi chuan heng ho hi kalbo tir vek photla kan panhi chawin midang om velai chuan ka du lo ati boka midang ho po chuan makanti anta na ain hlan na chuan ngai sanga mi pathen khatte phei chuan zak haidi mei chia zok po an tluk lo ma se han ti vak dan kha chuang bik si lo ni miki chuan a thalom avanuam don em atia ti chuan anau te chu signal leya zirlai then khat an man be ho po kha an thlata ma se chu ti lai tak chuan miki so tin anau pakhat chuan alo kova nge ni a han tia ente so ente atia chulam chu a han hoi pheya tuk veka tang chuan an lampana mitam taklo tlan phei chu an mu thei tu te nge niang eng wang lo kal ngut nge ni ta kang le na chin dewa Alexan Stevie hena message thon tu ga ti kha khami kha ani nge yang sipai ni om tak chu an ron thleng tuk tuk maya ka dang lo thlen bela sut moi tak ha ho chu an ron chuak le sup boka miki chu amang ang ran ta a kha thiam lo tu te nge ni tu te nge ati ta chul mai ma se tu te nge tu manan khabik si dawa Alex le Stevie chalo chuan an khwelo chung mi te chuan enge an ron ti don le an lo ngak top mai ni miki te lo dan tong chuan mi sual pol an ni lo ti chu chiang phota an ron lu zela an ron in line thap maya atopa chuan ka pakhata tong chuan rufa chu a kon chuak ta hlol mai Gregory ho ne mo atia Gregory chu geng ho tu pa be ania Gregory chuan rufa cliff to ani hi rufa thil khia su lo man ni lo mo alo ti wata a hlau thong khop mai miki ve thung chuan eng ma soingam lova Gregory chuan rufa engen ron ti don eng thil sual ma kan ti lo ni o atileya house gang ho chuan in te pavio nangin Clifton chung ko laka chuan eng ma an ni lo ni an hlau hle maya ami khinga po anin tam hleya ne ngai na talo rufa chu han hoi kwal vela Alexa chu zong kwal phota a mu chuan mulo angin aom le a chan chu Alexa ne na anin lai chin na chu
chung mi sol ho chuan khria se adu khek lo wang ani Alex chuan makatia a chan chu rofa chuan chu tiang za chu a hon khruaya bai se lawa mi somhne somthum vel an lo kalanga an ron chan mai tuwa angai dewa ma se a zatel te meu mai an ron kal ta khup mai chu a bai se pi alam thil dai ani ve ni rofa chuan eng thil mai ti sual lo chi amo avamak om ve kalau khria dan chuan zirlai tam tak in man khoma an poisa chu sakin tu man ti sia zirlai ho chuan nia adik an lo tia heidi po chuan nia mutpuya te min wawa a kon ti ve boka profa khongai min puyo kan non na la kan tumania ti te pon om miki la ho te chu an thinarim khop mai ma se engma an tingam bok si lo chu ta ro fa chuan hetiang thil ten om hi in lo tiang ti garin ngai lo enge thiam thu sei du te nem a han tia goi ko ri chuan eng lo nia tin tong han tuma ma se soi mai tu ka khelo min ngai dam don nia kan ti to ngai lawang a kon ti chuak ta lol mai miki po chu hlau thong tak chuan alo bu ve ngau ngau mai a chu ta ro fa chuan anau te hne na chuan an zawai hian phur teu atita goi ko ri chuan tal chua dana ngai to man meu lo an be se lo lutukin thila thleng tlat rofa chung kwa hi chung ko fel tak an ni na khelem lova an thu na chuan an nun rong em maya chu alo khriat dan thin ania chu wangin an hmalom hun chu a eng te viau lo rofa chuan in geng hotel nei lu zong he kan hne na in submit vekanga chuan he pol hi thria ngal ni boko se in din le ne vai chuan eng tiang in nge kan che zel don kan soilok theilo ni atia goi go he chuan ole kan lo me isoyang chuan le atita ani nataka chuan an zinga hian dan awm tak lem lova an du chuan anin that mai maya an du le anin soisa chutia an sum zong chu sak an ni chu then khatan chuan poi via wen langma se nun na chan ai ngot chuan alalom vio zok bokani rofa chuan anau te hna chuan an thil nei zong li siamula an bank account zong le an ro hlu nei zong te list file file takin siamula min kon peang cheu atia anau te chuan man han la sang a da ka chan ve hu chuan an thil nei zong li chin zian le an hnuaya thutlem te in zian le kha hi an lo keng ta ti chuan goi go ni hna chuan heta hian sign ro le an ti ta a sign lo ngam si lo chu le kha chuan a thil nei zong ro fa ta chung kwa hne na a pek na thu chu ein ziaka na ti ber mai chu Clifton chung kwa ten hian eng tiklai main anin ti thiam lo ngai lova eng wangin nge an ron ti chiat tak vek chan chu a kha thiam thei chi lo ni a ming chu saina anei zong chu chan ta chu ta ro fa ma chu na ku na chi baya bu ka chu vele ro fa chu na tlo pop mai Mr. Ambrose ti hi kha to ngai em atia go ka bai chuan Mr. Ambrose bo atia a kha thiam chi lo chu ta ro fa chuan atha ti chuan Baltimore hi chua san la lo let le to ngai suang che atia ole ka putin man ho tak chuan atlan suak ta ni akal liam hu chuan medang ho chu an lo awa an lom khomaya kutten lo benga tuna chuan thlamuang takin anom theita chuti lai chuan pon lama tang chuan nu le pa thun khaten lo thleng ve chia thil thleng chu an muin ro fa hne na chuan lom thuan lo soya heng ho wang hian kan fa ten un he buai vek to nikum lama po ko fa pa no pangzo kon thata engma ti thei kan nei si lo tuna chuan an ke cheta kan valom em tin lom thu an lo sei mol mai chutia an ni deu nuai ta ka chuan Alex le Stevie po chu uncle liam veta mitam zo kin an mu main kalvat kha an du ni goi go ri ta chan chin chu mi te chuan an kheda thana a khria piang an lom Chelsea po kha police officer kha chu alo huwa news an puang lai lo ngai tha an poi khoi tam taka wanga chui mek ten oma chutia an ke da ta vek mai chu a hadam huai mai tuna chuan man ngai polo se olsam takin poi khoi tu tak kha avaman chat thei to dona apo langin anom to lo chuan thelo olsam to ni
a ha dam thlak ta khop mai chu news chu Alex support chu na lo en ve a ti chuan hadam taka mu hil tu na khum lama chuan a let le ta boina neu an nga zanin he boina le eng help nei mi lova an mut thei zana ni nge a chuta rong chuan an nun po apa nga ya an le ta CV po chu university lama Alex po chu security na a let le a ni khat chu a thian ten chuan restaurant a chuan an chola phone alo ria puja sa ni Alex nangma hudu anom tlat mai atia to tenge tin a zota a thian ten na tong chuan angkal khadewa an thu soi chu an khriat ve ka tu lo ni a he ka khoi mai lo mi pa ngai tak chun ni mele enga mon soi pui du chen hi e local thei ngem atia a min hudu chuan heta local mai se awa thave a chan chu khata ka local fo khan buena thleng theinin ka khetat atia puja sa chuan ole kalo khoi don nia atia nakin deuh chuan mi pa le mei chia hi Alex photo chuan an lokala puja sa chuan alo khuaya midang ho chuan tu tengen ni le tin an lo en deuh thup mai Alex in ei lak lo viau mai thaya ma se heng mi te pani hian mu chen du tlat maya an soidan chuan amhan mo thlak viau ani ome athia athian te chuan chu tianga in chei moi tak mai ina Alex an hudu chu makan tia an lo hoi ve hu maya chuta chupa chu Alex bula chuna kon thu na ya ei tu te han lam ve a han ei ve te te ya chuta mei chia jok chuan Ethan man mo ve du la atia eng wangin mo security guard ve mai ni hi ti nam lo mel khop mai mei chia jok chu in thiam lo deuh hian anuya chuta Ethan chuan sidia hepa hi adik tak tak mo kal mai te ang atia chuta Ethan insum te atia jesa chon pia de wa chuna lo thu ve a thingpui te alo in ve a chuta Ethan chuan security guard ve mai nia eng thil vak nge ti thei chuanang atia thiampa pon kan lo va chuak anga heta chon mian tam deuh sia ei zo lo chuak veng che o atia an chuaka an ka bula chuan Alex chun lo nga ka Ethan hi thai box so thatak mai nia Alex hi mamona engemaw tak an nei ni mai thei ma se a mu tum dan ang ani lova atui ta chia lo ni Alex chuan chu tiang taka ring lo tu chu biak chun zom po adu lem lo athil ei lai ei zo chuan a rum lama chuan le mai atum zo ka hei thiampa kan hak chenia alo tia Alex chu phur vak lo chuan avakal hnaya engein du tin apulai du vak bik lo chuta Ethan chuan musi deuh tak chuan min be te le min hengem atia en mai chuan Alex chu cheng lam deuh hlek sang lam deuh hlek ania Ethan chu samuk thatak mai ni thunga chuta Alex chuan soiduin nei lo chuan min kal san jok mai teu atia Ethan chuan heu rin ai na thin na cheve tlat maya tin va tha matuma ma se Alex chuan a honga tak mai chuan a kon rek bet ta chat maya chuta thi sen jam pakhat chu a met phuya a thuaka chuan thi sen jam long lu thelo chu a alu a hei ta muai mai a khu palo zoya a tu don ta maya silia chuan Alex ngai dam te hongain a khriat chian lo wang che nei kha alo ti chula Alex chuan a thla avata chuta Ethan chu alu a hei muai maya thelo chu na kon thowa Alex chu ena min ngai dam te kalo khra chiang lo ani I thiam thil kalo khelo ni atia ami zia chu tlemin a dang deuh ta Alex chuan ale peka chuan mi tu ma hi an lan dana te ngal lo tur a chan chu ngai dam dil na hun tha inei to lo me theinia atia sidia chuan ani chuan kan soi ho thei to ngem atia Alex chuan a thei dawang ka hunin kho kal na satlat ni dang ai local le mai don nia ati tamaya sidia chuan Ethan chu mela nang ma awang vekani tin yom tak hian Alex ne na chuan min ngai dam don nia Ethan anung chang dik lo kha chu min thei hil sak ram te chuan kan lom viawang kan local chan tak chu tuemo min ven hin sakla kan du wang ania chumi wang chu mole atia Alex chuan an thu soi chu angai thachun zom du lem lo indu chuan engkal thei tawang kepo ka kalangai atilea puja sa chu an bula chuan alo ding vea
eng ma phê chu soi lem lova ma se tu nge ven tu kan ti chu niang o khia ta chak khop mai silia chuan khongai in mi ngai thak sak ram te Alex chuan mi ven him lam hi ka chak zong ani chi lova chu lova mi ho sa suma wanga an thu nei na mang khalo ho ngat phei chu e ka veng him don lo atia silia chuan chu tiang lam ani lo zirlai no pang pakhat min ven him sakla kan ti mai nia atita chung te chu kan na ni rang alom helai han security na ka tho sa khang hi atia anuya a chu lam po chu ni chi lo ama aveng turin mi som pakhat lai kan roi to a ma se tu manan veng him theilawa aveng him tu te chuan min ban san lo le a then te chuan thia he zirlai hi anun na der thong tak zet ani tuna tak hian veng tu nei chi lowa veng tu thatak ama moni atia puja sa chuan chu tiang taka din hun der thong chu tunge moni le alo ti veta a englo nia apa hi mi poimo tak mai nia tuna hian zio chian na resource poimo tak mai a bei meka chu thil zio chian chu mi sual than khatin khriat an duwa a zio chua to te chu chu sak an du bok chumi tan chuan a fanu chu man tangkai an du thrin alom atita aveng him thei ngei tu kan hu ma chu kan thla muang thei lo ni ati boka apa hi kan ram ta na mi poimo tak mai nia a na tholai hi poimo bok sia chu wang na fanu tal hi kan ven him saklo chuan a thil ti lai hi a chol san pha mai ang ti kan hlau ni khongai min khria thiam pui kham te u atilia Alexan hena chuan hey hi thil mu chua pakhat chu nia thil lu tak mai nia a fanu event him sak thei dom pho chuan lom thu soinan hei hi min lo present sakang cheu ati nge sin khongai min lak sak thei ngem ati da ta Alex chuan chu thil chu ena ai ngai to wanga Alex chuan silia thil pek chu uluk takin ena thlai chi chi khathi nia chu muin Alex chuan angai lu torio maya achan chu biology zirlai khalo ni ve to thina chu thil hlutna chu a khathiam phave tlat ani silia chuan min tampui don phot chuan hei hi itani anga chuan school no pang hi thathum hnuwa an pass chuak to dona chuan in ha chui zo ne mai ati boka Alex chuan an ta na tho chu agam tita chuta a thalak te an peya a ven him tur thalak a han en chuan hei himo atita o ni e i khia zong niem a ming chu hai di nia atia Alex chuan ma ka ti hle mai ma se an me la chuan lan tiang lo kha ma tuma ka lo ti don nia atita silia chuan kan valom em chuan Oakridge High School education teacher angin i thok don nia ti chuan event him le zual theinan atia Oakridge High School hi school thale hun nuam thove tak mai ania kalphung po thatak an neya sumnu po an nei thaviau ziotiau tu po an thatokhat viawa ziolai no pangpo an kho sak a thatlang pui ma sen no pangte zinga po hian section 6 ho bik chu an dang dai fal bi ka fel tak tak anom line section 6 hi chona fel lo khom hin ni rangot maya thathum huan pas suak mai to dona chu wangin discipline po amoi to kenan keng ko ve ni mai to netin hian mi pakhatal hi ko ngai le zil deu ngai hian kho sa zia maya in sualte meizuk te school tlambo ching te an oma an ni tla sawang hian ziotiu tu engemaw zat chu an ban pha to bok ziotiu tu pathum phei chu damdoina enkol ngai khopin anom pha nia chu tiang chu nia an buai thlak ve viau thokhatani soitawang khan ziolai te hi chung ko thil ti thei tak tak atonga local an ni loma wangin heng mi te hi han khrem po tum viau ma se a buai thlak na chin om le thuina nu le pa te la chuan an pa te hi an tran tham thrin box si ti chuan tuna hian principal chuan Billy in sum te ka thut luk na ni bi khleinem ti tu ga ti kan yangin ka ti mai lom alo tia principal hi tlem chuan a upa ve deuh to a Billy nen hian eng buai na ngen nei le Billy chuan ani thei lo eng tin nge Alex hian hetla si en kol ngot thei dan hi ka khathiam lo a ron thok thak don dek deka a du tla sa longot pik thei thei nem alo tia section 6 hi Billy hian en kol alo du ve thuina
en kol ve thei don nia a khiat ve le Alex chu alo lang le sia alung oi lo khop mai Billy chu ala be dong mai lawa he pa hi ka khre chiang lom university kal to na te po ka khia a thiam na hian na tlin lo chu wangin tuai ma du sakna mai ni atileya principal chuan Billy mi thak chu tiangin an lo dong song ngai lo nang bo ani na taka chuan e qualification na tlin bik chuang heinem ma se na kan pe tho che lom a degree ang zong ni rawin a hnai na mo tu mi khing ani chuan kan lak mai angai train chu chu kan kal phung ani atileya principal sei chu dik viau mai chuan Alex chu thok tu ka ti tu te chu a thu nei na chung lam pang ani boka a hnial thei lo bok tin kan soi to kha section 6 en kolan boi thak em maya Alex chuan en kol thei phian mai thei Billy chuan thok lo se ti viau thunga principal bek chuan ti thei ka nei lo ti tla wangin ti vak ngai na khrebok si lo Billy chu Alex wang chuan awa man na le alo hisap lo ko zong chu a fel don ni na lang section 6 zirlai nu le pa te hi seituangin hosa tak le thil ti thei tak an ni wangin thiana siama ram chang lak alo tum ve then te rang nen a boi thak zota thilom ziagan soi fe dewanga Billy tan hian lungoi thak lo ve deuh chu ni section 6 ano pang ho hi an thiam thei tu duk lem lova an nung chang thabok si lova chu wang an pa suak lo mayang ti an lo oma chu Billy hian ram chang alain a ma deuh khan principal hena hian towa manna alo siam puya an nu le pa te hi koila an fa te chu ti pa sak vekela he chuan an nu le pa te hne na tongin sum le pa yang zongin a gol let na an don thei an be seya chu lawa chu tiang anga zirlai thiam lo pass dial ti ko thei tu chu an class en kol tu Billy chu alo hming thanga an school principal thlengin hming thatna le sum le pai ho sakna awalin an dong thei don nin an khria ma se Alex lo lan china chuan principal meu point ti thei anei ta hau lo mai Billy chuan zia lo ni ti khriain pona chuan a chuak taw ta hong maya bang chuan heka Alex ibial no ka chu sak thei che ni chuan in na hi ka chu sak thei lo chang chu atia Billy hi tu nge kan la khriam o ke thi bial palhui hotela kondom ava deliver na pa kha ani atran tir te mi kha Alex chu school chuan a local veta principal chuan in mel khriat tir na te ne ya Alex hi part time ma gon thok zoi tu ni wangin section 6 chau hi en kol don ani ti te chu a han soi via meeting na chuan zona nei kan omem a han tilia mi pakhat chu loading chuaka he school a hian a thok rai ber pol ania a ming chu len ania Billy neng kha nang in thuwal ani Alex chuan experience nei le nei lo te qualification enge anei ti te chung zong chu lenau chuan a han zota chu zona chu ama an yena atang lo chuang ani ti a phukwa kom dan vela tang po chuan a khia thiam thei vek Alex chuan lenau hena chuan khonga hin tungai ni ve isei ma sa theiam atia a kaming chu lenau ani ya he school a hian kum som ni ka thok to chu mai ba ka school dang ate po ka lo thok ve nual to choi moi na te po ka dong na sa ka zirlai no pang da jinga po hlo ting tak rakam pum huwa pa choi moi na dong te po anom be to a han ti zungzunga asul no wang te chuan in chuang hle ni ti a khriat thei Alex chuan ani chu alo mo me chuan i thiam na te po asanga ikut chuak zirlai hlo tling tak te po an tam ti a khriat thei ma se ke chuan ka ngai poi mo chu kan thiam na chau ni lovin ke mani chop hian zir tir tu en ton tlak kan nia tol ber zok chu ka ngai poi mo ni atia thiam na te hi chu le kha tong na zir chu mai theya ke mani ni na tak ka hi chu thiam na kan ziranga zir chu mai the ni rawa anaya kan ne ngai ni lenar chuan Alex chu soyom zia chu a kha thiam che lo enga soitum na nge ti na han ngai chang de wangwanga Mr. Ambrose i soi chu dikhop mai ma se eng tak nge moi soitum le ti na han zo ta nge ka soyom zia tak chu midang te kan mi khring pui te kan va dor dan po hi kan nen zir te tha ni midang en niam le mu niam na hi an zir chu si chuan an thiam na chuan poisa le chapo na pa ka pedon chuang lo atia chuta Alex chuan a sei zom zel tuna po hian
thiam na chuan isang ti ka khria I experience phe chu tam to khop mai ma se nang ma aya junior le chong jok ian dan atang khan education in atum dak jok chu I thel dai ni na lang ve thei tlat chu tak chu ni ke chung ka ngai poi mo ni atia bo wak chu kon dang ta vek mai midang ho chuan Alexa chu an be sei lo lu tuk tak maya chu tiang thila lo soi wang chuan makan tia an ngoi deuh dak hlom maya chu ta len dak chuan iwa zam lo jok ve o ati chuak ta lol mai lo thok tir ve chau sin chu tianga a han zil hlak chu angai the dek lo mai alungoi thak lo ve bok midang zong zong anam ve vek bok sia chu ta Alexa chu noi deuh sanga enga vak mangai lem lo ti langa len dak chu alung oi thei lo eng tin mo min ti kha an ti le a Alex chuan ka soi chiang ve veng ka khia bengong lo tan chuna fian ka khia atia chu ve la bili chon do kan chu kon chu ma a kon ding chuaka he tiang nung chang he nge om zia a voi khat lo kal na he tiang hian senior jok te chang amania Alex chu ha dam de vena thua in za ton hi in pho chi ni rawa a hlo chu chi ni heng mi te hian ming that na tu chau an duwa mà sẽ ăn dưa lai tên nung trắng thật nó tiểu chú ăn dưa tiêu tel ngay lẩu tiệt chiang mấy lom à còn tiệt à bây giờ chuan ăn lát thịt đeo đeo hè pa hi zam mía lồng za po phải lẩu này hi à tiệt à Alex ôm đàn chuan ngay thấy lẩu khóc mày Alex chuan à hun khó cái lẩu tiang u section six châu cái là don boka in soi sẽ là vàng cái anh cô thấy lẩu phá anh don xí lẩu chuan soi sẽ là vin cần nã thâu hi tròn dọc tiang u miang ăn tiệt à bây giờ chu ascend vector tuần hoa điệu có chuan Alexa kha adu dan dan nên sop kual train kha này à abial nu cái thế chút sọc lai vel thế phe có chuan à một chiếc train khop mày mà xe tuần nào chuan kha mình khinh thấu kha mà lâu thua mà ngót kha chuan adu dan dan nên adi thấy ta xí đâu này chuan atha thì nó lát mày đi thấy phe chỗ này chuang lo Alex là chuan Billy chu amizia khai chiang mấy xí à nakin zen apo Billy hi amel mà tu ala ni don ti chiang à amel mani sa hum khim to bok nen zio tek to dang ho chuan bo ga song song chu an khe ve vek lem lova chu wang chuan thung ngoi ve deuh ba me a ama ko chu thlen kha chuan anak se chu an ngai na vak bik lo Billy chuan thok thak lemani wangin keini ho hi min za thiam ve tu ani ti chu atran chan deuh lat bok nen principal chuan bo ga so san tak tak main hetiang hian a kon soi ve ta ani na taka chuan hela ya hian kan thei tok thau kan chua chu ti line section 6 ho hi en kolan har sa fal mm a midang te chu fel tak tak ve kan nia chu wangin en kol tu hi an hre chian na wangin an ngai tu wang chen in ka khia atia Alex chuan animo ka kha thiam e ma sa thla kha chung chu hun nin pe veula ka thok thal thei lo ni chuan ma po ka bang mai niang chu a thong ha thei lo tu nga in ngai ri ngo te a fu ka te lo ni ma second call thei nge chu ka be se chu mi tu chuan ken kol na ko ngai hian khong ai loi nol lo se an loi nol ani chuan kom dan lo moi lo deu ni point kan in kha thiam tlang aniang chu a han tilia then khat chuan nui za deu ton ma deu tong to in section 6 en kol buai thak zia chu an soi lai zir tel tu te kut lo thak tok la bo lo no chua don in an nu le pa te an ngam bok si lo an in ta ka phe chuan zir lai te thun huaya an om hi ni rangot chu ti ani laya thakhat chunga en kol zal vek thei tu anga a in soi chu an nuya za deuh hlek chu po experience la nei me lo le ngal eng tak chu thlengang mo tin an phun deuh ta sap loma voina la hian a ban ngal ka ring ke chu voin te chu wat luan ve mai thei sin ti te pon oma zanin lam chu dam toin lama a ria ngai dong ani ti te an ni khel ko sap maya chu ta jok te to dang chun loading le a Alex chu amita tak hian ena voin ni lenga ien kol tluan thei ni chuan kan ti buai ho lowang che chuan ke ni zong zong po hian kan ho tu pa ngen kan en thapang che atia an nui ta huk mai Alex chuan nang ni te chu ka zirlai te tan in tlak lo zirlai ni tur chuan no pangai tu na la suk sak thei khopa thindung thiang him ni alangai nang ni chu in ni tu ang in ni zo vek towa tin Alex chuan han seya Alexian an vak lo ti khria ta wangin ani pon ngai om deuh deuhin a chang ve khek zel ani chutia an nui deuh hum lai Alexan an hu chuan heti hian a kon tilea ngai dan ka nei
với ní lẽ cái anh cô thấy đâu này chuan nạp tu cả con kal to mi lawang ka bang ha lang mà sẽ có thế này si chuan nang ni hian nạp tu cả mua so voi som panga in tlan holang ai thungang chu tiang chuan kan in choi don em ni a han tia te cái nghe tin lên nạp chuan còn suy ha ta Alex chuan ni khat lek po ai an kol thei an ring hlol lawa midang ho po chuan ni kan ti nge yang an lo ti ve liak te boka principal chuan an meeting chu ti to pa an chuak ta song sang ani Alex chuan an chuak song song chu ena an chuak zo de vek ta mo tia chuan a han chuak ve dona ni pakhat hian an lo ko wa a hoi le ta zo te tu tho mai chia nun nem mel tak mai hi lo nia an pan hi chu chuan anom ta Alex tiongoi ni kha alo tia limbon kania maths teacher kania section 6 no pang ho chu ida kha chiang lo pon ni mai theya chu wangin film kho viau photla ka du khop mai alo tia limbon hi kum som thum velan to a mel en mai po hian midang ang lo takin midang ngai to na le zai do na mel amu theya Alex po chuan mi thotak ni da khia ani chu mole a kalo khedon nia ten changa limbon chuan in ring tok ti chu ka khia ma se basangam lutuk hi chi rawania alo ti ne irin ai nan huai sual fiaw ania o annu le pa thei thil ti thei tak tak an ni wangin an du dan dan in an om thei ni hian an ngai ta ta ke ni lama tong hian khrem na kam pe thei si lo annu le pa ten an tran la ta khrem na pek thei ni tlat lo hi boi thla ka ni ka ma sa po khan an zir tir tu kha dam doi na da ngai hial khopin an lo khoya tun thleng hian alatam tha thei lo atia Alex chuan ani chu mole ava zia lo ve o ma se ka ti thei mayang no pang mai an lania an tha za man tu mo mal zok siam sa ngai ni don chu ati le maya a iti dan dan le chuan lom thu sei ka du a chan chu he tla si kam boi puina kai to a nangin kam boi nai kon ching fel thei don nin ka khia alom khop mai atia chu lova bili le leno te kha anin thuwal thariyo maya ke mani zinga po hiam politics thalo takhi an siam pha fo lat ni hian ka khia khatianga chang let fok ngam kha kan tam lo viaw ania atilea Alex chuan ni chung chuan ani chu mole kalo kha ve vek lo nei chu atimaya bili le le no chu angai na vak big lo ti khriat thiam thei chuan limbon po chu chuak ve ta pona chuan lenok le bili chu an lo ti tia eng tin nge Alex hi kan chin fel theyang tin tuma man nan lo siam mek ani Alexan a chan dana khan an lung alo oi thei thot dawa bili chuan ke ni ti ngai hlenem zolai no pang vekin an ching fel theyang ke ni in ol ngai ho lo ani khatna tang na beidong ngal don atia anuya ti chuan office la man le le a so ti lai tak chuan section 6 a po chuan zolai no pang chu an lo thap to an ho tu ra mai lo wangin an mani an le khabu chu lo chiao khoi mai turin an tia ma setlem te chawin chu chu an ti atam zok chuan an phone in game sen khela a then an thu bial la ya an ti tia an zinga chuan an ho tu thak tu Alexa chanchin khriat chak te pon oma Alexa an ti chu a chanchin khriamo an sui chin te an lo tia len hi chung ka ho satak an nia thil ati theya an ngai sang hlom em ema a thu ber hialo me an soi dan chuan thila ti theila to kan ti blood brother ho point than tuma an omna building po bom mangin an be chiam ton ti a han tia mi te chuan Alexa an ti chu chu tiang chan chen nei ni ti an khelok sa lo han sui zel te an tia len chuan a soi chin som zela bom ma pu ma chi khan pu je sa kha puwa chong chung zo ka tangin le ya zuan thlak puya a zuan thlak na chu fi som panga a ya sa ni mai thei engtin mau lo mole chu ke point ka mit nge in ka mu a han tia minang ho chuan i mu mo a thei do na mi fi som panga tang zuan thak te chu mi a po box sia a thei do wang an lo tia len chuan ka mu lo mole a zuang chuak che kha a puak hal chuaya ma se engtin mau lo zo te ang mai hian le hian a tum dam dap mai mole atia minang ho chuan makan ti an oi lo ngam si lo len be kana soi ni miawa chuan Alexa chu a para thlak thalak pui ka tum te lul nen ma se che vel lai chu mu nom ka lo thelu tuka ka thein hil dei lom atilia chuan an tin zel an lo tia bidang ho po chon lo kal hnaya
len thu soi chu an ngai thave chak dewa niang an hu deuh chuan engvak ma thleng chi to lova Alex chu athu ha chola ma se me la chon hlo na eng ma lo athia kumin za nge mo ni le an ron ti a ka khwe chi lo ma se la upal wanga me la tang khan haidi po chuan len thu soi chu thutna tang chon lo ngai thavea house gang hovina an man lai khan le ofa khan lo chan lai khan Alex ming a siri zeu kha khia tuna len hian pujisa po chung na zuang tha ti bel soi dia chu wangin Alex chu Clifton chung kwan an inzom na ngetak an nei aring hal mai me chadang ho chuan bial nu nei ngam le an lo tia enge chu chui ta la tang kai na tin mi pa ho chuan an lo nuya lo nei lo po ni se nang ni ho chu adu don chong lo cheu an te bok mi dang ho chuan a chan chin dang soi tu kan hello mi an lo ti le len chuan Mr. Lee ne na anin be chung chang te kha soi le ai nom ti tak chuan an ngai thla thap maya a soi ta ka chuan Clifton chung ka ta na mi poi mo tak ani ngei chuan an ring ani insual thiam ngai sang tanana na chu a mel an hu ma hawin an ngai sang hal ta em maya Master Alex ti na hing pon soi top a hing pum min hello mi an lo tia ma se hing pum chu fian om lo chu ti lai chuan Eric ka phone chu lo ria message adonga a han honga bilin he na tangin message adonga ni voina hian zotir tu thar nei dona an chiang zela a hming chu Alex Ambrose ani khola ya te omai mai thina in le lo po nei mu mal lo ti te hi ani midang ho chuan ani chuan le na soi kha chu ani lo nianga ni lawang engtin nge Alex tu te u kha chu kan zotir tu atran thayang khola ya omai mai te ani theilo an hming ain angani don chuwa kapa poina Alex tak tak kha chu mu tum thena ma se mu theilo nia helaya mai ron thok lo to pang an ta Master Alex chu helaya mai lo kal lo to pang ti nan sui sap sapa Billy chuan nga tinge chu on thon che ama pon he tiang hian me thawn oma piangin on thon ve je che engwang nge an lo tia ka khabik lo ka puten hena suidan chuan Billy hian kan pass vek thein turin ma aladon le khazir pongai don lo chumi tu chuan kan zio tu te piang hi lo no bo zera ni mai chu kan te thei nei chuan min pass ti vek dona chu tiang lo chu ding ka khia atia animo antia Eric chuan an teacher lo thar an lo no bo thei chuan exam na an pass vek don tia alo soi chu midang ho chuan an bank khon te chiam lo mai thei Billy chuan nge du ti lam ala poi mo khinawa an teacher thar chan chin chu khrebel zeran du ni Eric chuan ngai poi mo lo maula a thleng tur chu thleng le don tho atia midang ho chuan nia kan khria lom amma su zo ka mi Mr. Goldberg po kha achunga ithil ti kha kan khria tunami po hi a thlak tu tur ti chianga chuan engtin nge kan lo ti le don an han ti trana a ka khai mai bik lo ma che thatakin lo welcome photila thang ti na nuya engpo chuni se an zirtir tu te lo ti boi chu nuam an ti zong takani wangin Alex po ni se an lo ring lok hlom ve viau ani chutia a thian ten an support ti a khria ta ka chuan Eric po chu lom khop maya chuta message thar dong le a hei de Billy hena tangin he mi thar pa hi lo not bo thei piang hena dorok sing kha sanga pek ain tiam ani hi tin Eric chuan a soi le ta chu thuan khria chuan am phur sot maya poisa ro lo pon an ti pe kha ne ya poisa ro phei chuan an pe lu tu rang takin ma lo laila ti chuan poisa chu kan in sem don ni an tia chuta Billy chu reply la voin la la hian he kan mi thar local tur hi abe dong hal don ti in thon te an lo ti boka Eric chuan a thian te soyang chuna han tai pa a senta chuan engting nge kan lo ti dan tur soi ho wangu le an tia an soi ho tamam mai Eric chuan ho tu ni om tak mai hian a thian te chu han en kwal vela nakina chuan an bangkil sira chuan haidi ama chu wa thu chu awa muwa le khabu hi lo chira haidi evate ma big ve avatia haidi chuan nia tin ati ngai chu ti mia ani hi chu boina ain rol ve ngai vak lova lekha zo pe ya ti boi tu hi nei thrin jok mai puwa a mela that ve do wangin an be boi pe veo le ngala
Eric chu lo kal hnaya chuta hei di chuan min kal san la lekha ka zir hi atia Eric chuan a that chu dina kal san ve le mai bok ti chuan tran hun a lo nia zir tiu tu thau chun lo lang don ta ti chom khom na chuan an lo thu khom le ya Alex chuan section 6 ho chu ai angkol thei ngam ti bok chu an lo soi khom le lai mai alano pan mel ve maya ati thei tak tak lawanga an ti hloma chuti lai tak chuan bili chu lo lut ve a engwak chu soilam lova ma se chek chu han la a thuwa a mela chuan tumbo na mela lang Alex i omlo na turai omani i bial nu po ka chu sak thei che ni chuan engwangin nge thil dang po ka chu sak thei lawang che tun tum phei chu i bial nu mai ni lavin thil tam tak ka chu sak don che ni khang zirlai no pang ho khan anung chungin an phum tluk che ani don atia chuti lai chuan Alex chuan classroom lam chu apan pheya zirlai ho chu an thutna chuan that takin an lo thuwa no pang sual ang poin an lang lo no pang fel mel tak angin an lang vekani an textbook chuan kewa ti chuan le alo lu don ta kong khar chuin hong deuh sa an ngoi thop maya alo lu tu chu Alex chu ngai that lat lo thil khria theina ga yoma nei kan ti to kha kan la khria mo kong khara chuan engamo thangkam om hian a khet lat mai thangan lo kam pon mai thei chuan chhuata chuan engamo ni om tak thil nal chu amu thei chuan kong kai na hon chia lo tla turin thir mum lak fu na tak tak hilo da boka tui bucket nen chuan le zirlai ho po chuan acha chelai chu lo bik ni lau tak hian fel tak mai hian an thu thap bok Alex chu ding deuh data chuan an hung tol deuh laka voi le khata kong khau chu pet hung to pop mai chuan a chunga tang chuan tui bucket le a chunga thir mum te te an om chu kan tla sung mai chuat chu hu koi deuh nuai maya Alex chu film kho tak chuan a lut ta zirlai ho chuan makan di khop mai eng tin nge kha khriat lok sa thei jok tu wa po an tong ngam talovani enge thleng zel don le chu thila then zo ve le chuan pon lama tang chuan zirlai no pang then khat le ti chaw then khat po chun lo chuaka Alex te rum omna lam chun ron en de hu loma am principal po khan enge thilta ti na vadak chuak ve a thil thendana han hu chuan Alex kan roi chu fu do ne atia zirlai ho chuan Eric lam chun hoi pheya ani chun alo signal zewa engma thleng lo angin omro tin ma se Eric hian ro manna tam dak alanga avoi khatna chun hlo tling lo ni mai thei ma se Alexi engtin mo tak ti mol phola tum kana chuta le Eric chu kon tho chuaka sir kaming chu Eric ania kan class io in he present hi pek chaka du ni tin box pakhat hi aron pe idu ngai poka be seibok atia Alex pata chom bom moi tak mai thinga siam hi ada Alex chuna han honga achunga chuan mai zel tlon tha tak tak hi alo om te umai Alex chuan makati dewa chuta Eric chu thutna lama chuan let le a sarlungai su idu chuan kan tla sa hian mei izu theyang zu poi du chuan hei in theyang engmain thla hunna tuam lo in tur nei lo poin kanei thawa in vedonia atia dokan hoi tang chuan zuno lo phora zu botol nen chuta kha idu ve chuan in chit mai ta che avatia Alex chuan zuno chu la anuya dokana chuan ada leya chuta Eric lampang chu hoya Eric chin ti pa tak mai hian Alexa alo en chuta voi le khata Alex chuan a oma tham ta thuta a ke chuan tlo boka a thing thrit tir tan hok mai Eric mel support tak po chu abo thang hal Alex chuan mong chan chuan han hoi le leya zuno le zu botol chula bolhobo ma chuan vom luta ani na taka chuan zuwa khan khon wak tuyan le lut tela amei zela khan jen an zial tel boka han inin han zuwei se chuan apoi hle mai theini midang ho chun ngoi dak maya haidi ve thung khale Alexa an mu chi amei chu a mu to nu khani ti kha thiam Alexa mel a mu chuan a zirlai puidang ten
an ti tum dan chu soi chu ngal vek mai te duwa ma se angam chi abik lo a thut na tong chun ano tang ve em maya engtin nge an ho tu pa lo ni ngot thei dan chu khathiam lo ama tak tak ani alaring lo hiala a phir pui te ani takin tlemin an tim dewa Alex chuan le ngai thlo le tuna tang chuan hetla si ka thun huaya om towang in ti derna ti te in point kan ti khatiang a thlak tak tak te kha a thleng to tu ani lo in thiam na mangin exam in ma chhona nga ya mani ta na chak ai khok theu in don bok kan khathiam em a an ti ya chuan class atong chuan a chuak le tamaya zirlai no pang ho chu an thinarim khop mai engthil nge thleng ta tin erik chu lo tong chuak nge nge a len chuan kan thil tum lo cham vek engtin nge kha kha khriat lok vek thei khatiang khang kan lo cham ngai lo sin alo tia tin a che dan khadang dai em in mel khriat tiang na mu mal po aum lo zir tir to dangan nei thun te chu thu enga mon soi deuh duwa an hming ten zot kuala chu tiang chuan an ti thrin ani nga ya ma se lex ve thung kha chu a che dan kha zir tir tu po a ang lo ma sen be dong lo ton thum kha chu an van duai ni a le pe ka chu an van ni to nge yang kha aya bun khan kan che ta ngai ni tin anin fui so so chu lawa to na anin kha ve deuh chia chu tiang am lo nga ringot chu an du big lo a ai na su zo kin an be le angai don haidi la khan Alex kha khriat mi khing kha ni in a khriat awangin va fin fi adu khop maya ma se atiam de ubok si a mel le o kha chuin ang che chia am hming po ain ang che chia chu wangin a fala a bia ngai ni chu ta thren te thena chuan ngoi lok to atia engthil nge neta an hoi thop mai erik chuan enge sei ve du atia haidi hi ngoi choi tak ania chutia thren te hena ngoi lok teu ati chu makan ti deuh hlek ani haidi chuan miso ampo sa chunga khan engma tiangai to khwilo in ti lui ni chuanin kanta na poizo kang atia ti chuan ro mutang chuan chuaka Alex chu va mu atum ta len le erik chu anin enton seka engthil nge thleng ta an khathiam lo midang ho po chon makan ti engtin nge kan ti don ti ni om tak hian len le erik chu an lo en thap boka chu ta len chuan a thae thil thleng tur chu hei hi ni a le pe ka chon ro man na kan nei ani chuan midang khre ta choi chu to lo tu a nguk te chawin ti to tu ngati mo an lo tia erik chuan a chan chu hei di kha na khil zel thei tla talom kha in khathiam ve mai lo wem ni atia di chuan le hei di kha na Alex kha falin ava mu theita Alex chuan hei di chu thiu alo khil fi a ka tu soi hi oi vek angai ipa hi zong tu nga a chu tiangin nangma po hi khetu che anom vai chuan ni chunga an tuan du ngei dona chu wangin plathum chung chu ke man ka ven him che ngai dona chu lawa ka thu po hi oi ngai dona ni athia hei di chuan engtin mo kappa chu engdin huna chi modin atia alhau thong ta khop mai Alex chuan khil mai chu tha tia ma se chu ti lai tak chuan a phone alo ria an changa mi tu emo hian Mr. Ambrose kanin ram na kha ila khriang chu mo haidin hela khan thudik zong zong i soi lawang ti kha alo tia Alex chuan ka khrialom in duang ani don lo le ka bang thei tholom helai mun om hi ka du be ani theinem atia chupa chuan Mr. Ambrose ingai koi ni kha chutiang hoi zong in kan ti hleinem atia Alex chuan phone chu da haidi chuan enge ni ta khia ta chak mel khop mai engthil nge thleng ta alo ti vata Alex chuan thil khia chu azok anei haidi taksa hian atonga pianga an lo khriat ve vek theina tur thil engemaw tak an da ni na ringa nichin deuh khan Alex khan haidi hena apa chanchin a soi deuh thuaka khami ni wang khan rang takin an lo khon hal ti po a khathiam tamaya Alex chuan rang tak main chu thil chu khoya nge an da ti khriat tumin haidi taksa chu han en kual vela chuta a om chung lam dewa chuan thil engemaw tak hi a mu fu ta chu la chuata chuan a pai ke ta vek mai chu thila han la chuak chu haidi chuan lo dan hatuma ma se chirang em maya lo dang man lo chuta kapa chunga chuan engmo thleng khongai min han khilte ate dea Alex chuan
eng chin nge han sei tu ka khre mai dawa angoi wangwang nu chuan itlas lama valet le phot mai te atia haidi po chuan azot li du tabik lawa ole tina let vele tani pon lama chuan bili chuan malak zel dan tu lo ngai to uluk khop maya Miss Limbon po chu section 6 a chuan lu alo tum ve mek boka ma se bili chuan Miss Lim lu lo la thain ka khia a chan chu ni chin deuh khan Alexa kha lo fiam an tuma an hlo cham tlat maya fiam non le an tum mek te po ka ringa atuak ai tuak palang ti te po ka hlaw ni atia Limbon hian bili hi chu ti theivak lo hum khima tun ma deuh khan hotel pakhata mut pui lo tum ve ringot to ma se Limbon hian alo du house si dawa anu dewa aza zerin khami zang khan zu ka ngoi tuka engma ka khachiang le to lo tin chuan lam te lo siam kwal vela ma se Limbon hi me chifing takani wangin a khathiam vek tho chuta tang pe chuan ati thei thei vak lo Limbon chuan angai pui mo du lo ni classroom chung lama chuan eng thang po lo ka mang miang tin lu ngai chotuma lenak la chuan lo valu thoi su Alex chu lo ngak zo pela a chungai nge thleng don lo ngai chang zo ngu alo ti ve a bili po chuan eng tin nge hen na hi a mu dan ka kha chak mut mai mel khe tha nei nyang section 6 ankle to mai pon rovin PE ti chokan da le ngal boka eng tin nge PE chu jo tio thei jok boka kha rovea a thiam na po hen tin om ho si lova alo ti ya le chuan le po na chuan an ding deuh thapa section 6 a chuan eng tak chu thleng lai angmo Limbon chuan chu tia an ngai chang thap chu ati thei lawa lu mai chu du to a class a chuan no pang ho chu an lo du da vio bok a then an lo muwa a then in phone an khoya avalu po chuan tu vak man an ngai sak lawa ma sen peng ching lem lo lim chuan ale khabu chu honga helam longai sak ro o an tia ati tir chu han ti tran mia alo ma che khan Alexa lu zo chia tlemin danglam na a thlen te po a bei si ve dewa ma se danglam na thlengam chun chun beng ching lo dewa ne mai ama ko chu anom dana chu ngai kanga anon ti boilem lo boka a sei tu chu sei mia chu po chu thil lo mo mani to khum khum mai an ngai thlak lo khum khum kha chu an thu ni ve towa an beng chen lova an ti boilo bok ni chuan a tha ne mai bili po chuan pon lam tang chuan uluk devin lo ngai tha nga tinge mon va beng ching ta lo ve nga tinge an va fel ta ve alo tia angai tha uluk zera minute nga kala minute so ma kal nu po chuan eng ma chu tiang boina em a thleng ta tlat lo nakin de ba chuan lim chu atong lai chu top ta mak mai uluk la zuai na lo ngai tha engam ta ka thleng don ta tin ma se minute som pakan ho po chuan eng ma thlenga om theilo chuti lai tak chuan Alexa chu lo kalin nangni ho hi nga tinge hetain om alo tia an phode uzok mai Mr. Empos nangelo lungai thlawete engam ta ka thleng nge yang tin leno chuan alo seivata chu vela atu khum chu ri fok a han hoile ta bili khani bili nga tinge a han tia bili chuan ke ma ka ni lo atia leno chuan atu kum chur tuai vat maya chuta bili chuan Alex hna chuan Alex keni chu kanin kha chiang vio tu ini na dik tak hi engtika mo chuan kala phok vek don ani atia Alex chuan a thalom eng thil nge ti thei kan lo ngai chang ang chu atia Alex yan lo na chete ma nei lo ti chuan akal liam vele maya corridor a chuan zotir tu dang thren khat te po chuan engam tak a thlen le ta kin tin an lo ngai chang deuh thapa ma se engma chu tiang bon thlenga om tak sirowa chuan anom na ngai a chuan an le ta sap towa bili le leno an la bei dong lo daw ka chon vela an ngak to an ke te po a kham ta deuh class azo chuan bela lo ria lem chu nui sang chuan class atang chuan lo chuaka bili le leno te chuan engma an chang chuak ta tat lo Miss Lim long hak lok te tin lenak chuna zota eng thil thleng mau na nge voin chuan va fel om ve atia lim chuan enge mo thleng seng ti le a han tia thil dik lo thleng do na nga in khriat tlat chuan enga mo khriat pui in nei ni jok mai lo mo zo tir tu ve tho in nia
chút tiền người đàn lâu này tới chỗ ava him chia lâu về ô atia lim chỗ kal lệ ngala lên học chuan mày mày à lâu nó ngạc tệ Alex hi han bang fel phật se nang po hi ibang har don lo tia chuna chuan lên học lại bị đi chuan bay siang thlen tak lo wang khan an lung oi thei ta tlat lo ngat ting nge mo voin chu section 6 so hian bawak ang man la siam lo le han tia beli chuan lo langai chang te chon hulam po alo malom chon hulam man che don aniang atia zir teo tu dang ho po chuan Alex chu an ngei ve do wangin engemaw tak chu thleng sen du vek ome lan cha zawa chon hutlas an tron leya angai te bokin section 6 a chuan engemaw tak a thlen be sein an ngai chang le thap ma seng ma chu thleng theilo nakina chuan chon hutlas blo zo le ta ti chuan le Eric chu lo chuaka an hunga zirlai dang tan lo zui bok bidi chuan Eric ngatinge voin chu in va chelo ve enge thleng ta alo ti vata enge chu chu lo buai ve viawa kalmai te tin za lo tak chuna chang le ta bili chu hlau thong tel tel ni kha chunga Alexa ban lo vai chuan school mual tlan hol kha anin choi chia Eric kan na chan dan la chu midang ho chuan an lo kha ve thu boka chu wang chuan thil an be se chu a thleng don lo ni na lang bili tan chuan ni thalo tak ani don chu ti lai tak chuan mi pakhathian le section 6 no pang dong zong kha mual lama kalangu le kan tran to do ne ti thom hi lo ria chu pa chu Alexa ni beli chuan eng thil tak chu thleng don ni mo jing lama anin choina kha Alexa chuan a thing to don ni na lang voi som panga mual tlan hel tu ani kha voi khatlan chuak tu pon meter zali zelania chu baka an tlan lai chu section 6 ho nge chuan an en ani si vai chuan avaza thla don em chu ta bili chuan Alexa lam chuang takin ava pan pheya jing lama kan thil sui kha chui theng hil zo kong u tin ava in pha nuai ta dewa Alexa chu ne lo tia pom ta Alex chuan kanin soi towa I chak lo zo ka chu wangin mi pa takin in ti to chu in ti angai lo mole atia akal san le tamai Alex chuan a thona thak chu nuam ati tran viau mai bok chu ta Eric chuan a thian ten hena kan sa thak le Mr. Bidi te le midang dang anin choya kan tla sa thir bon tak thleng nge don a thleng lo ni vai chuan mual hi tlan hel anin tiama kan tla sa eng ma thleng ta si lawa an chak ta lawa tuna hian anin choina chu an ti thlo tling don ani chu tin a thian ten hena chuan lo sei dak mek boka zirlai no pang ho chuan chu thu chu an lo khadu ngang mai Eric chuan a thian ten hena chuan phur takin ho enangu mual hi voi som panga lai an tlan hual don ani chu tin a soya bili chuan Eric I khre khopang itima ma ni alo tia Eric chuan alo hlau lo khop mai I du dan na min ti the emoi tia mi I thu thua tur kan ni lo ni ti I khriat nan in tlan lai kan lo en ngatang ati khera bili ro a thinarim khop mai a thuruk zong a soi chua sak vok nen a chan chu bili hian Eric te chu enge motak alo ti tir thina ni ti apuang rongat maya te chuan le zir tir tu te po chu an local khom ve a principal chuan Alex hena chuan Mr. Ambrose hetiang thil hi ti khera tulem ni le a chan chu thok ho vek kan ni hi in mail mark na lam hi chu kalsan a thado mo atia principal ani angin thulai le tak le bawak thel dai zongin Alex chu aron dor ve ni Alex chuan a ni lo ve kan ti nge yangai lom zirtir tu mani se an thil ti dik lawa chuan kan khem ve ngai tholom anin tiam na anga kan om tir lo chuan zirlai no pangdatan za tlak ani don hleinem atia anzinga chuan mi pakhat chuan Mr. Ambrose khatian thila wang mai khan min tlan tirang mo atia Alex chuan eng thil mai mo he ai de hi kema ti chuapo ani lawa nangma ni zokin in choilam hi chu in sei chuak ning ka khria chuan ke chuan kalo pom ve mai zok ani kha atia bili chu thok han lawang wanga ti the dang nei box si lo lenak len chuan an hanin en thina an thin hirim don em maya bili chuan an ni zat na sdon ti in khema se atlan tho chungai si
ที่จะอมข้อมห้องเมื่อละมาชวนเอาดิ้งชัวกะจงไล่แต่ชวนอินทลานไล่กันเอ็นจักโตอินทลานป้าอินดุลเกียอินเทนไล่แต่โปะกันหัวจักอันโลตียโอ้โหอันที่นักเมลเล่ไหมมาเสียหัวนมดอนขบไหมที่นักมาเสียอันตลานง่ายทุกบุกเสียอันโลตียจุดอย่างชวนจงไล่แต่ชวนอันโลนิจัดนักสกขบไหมตุนฮีอันจงเดียวตัวตำจกเตอันหมูสิทธิ์เทนหุ่นรำจางอันนี้เตียนเขียอเล็กซ์โพสุอารมณ์นี้เวทเรียบปะมาเสียอินซูมพร้อมอ่ะจุดต่อจงไล่ดังชวนเราเห็นเบลเซล่าติดชวนเล่อันหันหลังจนตาวัยขัดอันหลังชวกจูอันหลังเฮ็ดหลังจ่อยไหมอ่ะอันเราเอาน่ะสบกสีโฮสเทลละมันเอาปังอมเตโพสุอันก่อนก็เซล่าอันทันเตเพย์ชวนจุมีจุกตันจกตีนอินหลังเสียกเอ็นอังไม่เฮียนันเราเอาปะวัยนี้หันหลังเล่ไม่เอาชวนจงไล่แต่จูอันกิมเดียวเวกโตอันจักะอันที่นักเรียนบ็อกซี่มาสติเทดังอันนี้นั่นแค่บ็อกซี่เราที่ชวนเลยอันหันหลังโจแล้วมาไม่ชวนอันทรันเตเพย์จนเจ้ารู้ตุกะอันเล็ดตบไหมนี่จงไล่ที่ชวนหลังฟูลาทัดค่ะที่ขันอินเฟรมเพิ่มเสียเตอินเขทียมเวไม่ยังเต้นเราตีอ่ะอันตรงกันเพิ่มจูอันเนี่ยลำลกลางอ่ะไงท่าขึ้นนวมเราล้มคบไหมอันหาลุตุกจูชานโปฮีอันช่างเล็ดเทเราอันมุเล่เล่เรามาอเล็กซ์ดาชวนทิ้งปุ๋ยจุงเงินอันหลานไล่จุดเราที่ละอาบุลาชวนปุ่นสิบปเราดิ้งเวียยังงามตักเห็นสวยดุนดีนักเรียนจุดตาปุ่นสิบชวนโอเล่เซ็กซ์ซิจูเอียนโกลเซลอ่างไอโดนันนี่ฮีอติยาอเล็กซ์ยันอันปุ่นสิบเนี่ยนาฮิยันให้ดีตรงจางขัดเลี้ยมาสวยเซ็กซ์จูไอเอ็นโกลเซลอ่างไอทุเล่ให้ดีเซ็กซ์จะอมจูเวนปะอ่างไอทุเตะสวยเล็กบอกจูวางเงินปุ่นสิบเฮียนอาปมปุยตานี่อเล็กซ์จวนนี่ก็เทโต้เป็นกะโหลเอ็นก็หลังจงไล่ถัดตะกะโหลช่วงไงก็ตัวมังอติยาปุ่นสิบจวนอารมณ์อมนัสจูอีตุ่มโกนั่นฮิตฟ้ากอติยาเฮตียงงาตุ่มโกฮีกันแล้วต้องไงโดนี่อติยาชวนอันนี้ตะกะชวนเอ็นก็ชุนจมมินดีโลปอนี่ละเอียนก็หลังไงโดนโถกะทุนไหนนับเปียละมาเซ็กซ์ซิกซีเอียนก็ตัวกันอันนั้นติดลัดมาก็สวยตั้งหล่อไม่ได้จูอันที่อ่ะจวนตัวน่ะจวนก็ริงโจตัววิวบุกเจนี่อาจารย์เตียวข้าจวนก็รู้ริงเหลือไปดอกทรินเซียมีนักเทียมตัวเนี่ยอธิบุกะอเล็กซ์จวนมีแต่ทิ้งลุงเหตุตัวจวนอันดูจงตักทีมาสักที่เหตุรู้เวทุยนะแห่งจงไล่แต่เฮียนันเขาตัวแต่เห็นเอวักหรอวะจุงอันเอวักหรอเขาจูอันหลานเตียวตะจักกะจุดตะจังจวนอัลซัมตะการทิ้งลุงเหตุโฉเทอเบยเซนี่อาเจดันละฮิดังได้ครบไหมเต็นจูลว่าอัฐอปุยทปอชวนอันจะเวดกทปอเบสเซบังอันดิบกจงไล่ประคัตจูเอริกันเฮนาชวนเราก็นายะเอริกอินหัวตุป้าจูอปาก็จะครบไหมแห่งเฮียมาติเวกติโออะไรตียะจุดแต่เอริกชวนกันเห็นลุงเนี่ยอดูวางเงินกันลมจงมินติสักแต่ปนไม่เทประคัตจีวิกเราเลยอติยะมาเสียจูเราเบตุชวนอาจารย์จู่ยังปลงนี่ก็เสียสปอร์ตลำไงน้ำมีตะกันนี่เมลกันตีอ่ะปีที่จอกันนี่แหละฮะล่ะส่วนนักตุกะปีคลาสกันนี่โดนบุกะเอ็งเตียงตะกันอินฟิตเงี้ยที่พวกเฟียตัดจากผมตกคบไหมอ่ะตีอ่ะจุดที่ไล่แม็กจวนอาจารย์จู่อันละล้านโซโลเดียวละล้านโซเวลเขาจู่ล้านโซตีกันเล็กอันดัวมีเลี้ยมแต่เจ้าอันล้านโซเทียมาเสียตำจกจู่อันละที่ไทยเทียดาวอันจ้าบ่อาเทรนนี้เขาให้เราวินอันเราถูกบอกว่าสุดอย่างชวนอันเล็ดเพียงพุงไหมจงไล่แต่ละชวนปุยตางให้แต่ละวินอันเราเอาเงินนั่นสุดแต่ไม่จอกบอกเสียปุ่นสิบละชวนอันละล้านโซโลสุดล้านโซเที่ยวง่ายตัวเองเราฟูอย่างไม่เฮียนมาโลละเบลีปอจูนี่เขาให้เราวินอันลุงอาคนหักเลี้ยงชวนอาคนเราเห็นอันเราถูกก็ปฏิอาทิลติเทตักกันไหนเวียเพราะสตอนักก็ไล่ปอยนุลาดูทิ้งเทค่ากันเนี่ยมาเสตุน่ะอเล็กซ์ฮิอันฟิล์มทุกทอน่ามินมังตามะตีนอัฐานักคบไหมอเล็กซ์ละก็จนทิ้งนักมาเอ็งตีนมันตักผู้บลักเวจูอาจารย์คบไหมขัวทิ้งโดนร้อยจวนจูอินเครมนั่นจะโจเวทให้เจ้าอัตุกัจวนอเล็กซ์จวนปีตลาสุลาโดน่ะปีตลาสีอันหาเล็บบักชินอันนี้บุกะอาจารย์จูอันจะเล่นเวทให้เดียวหุ่นนี่อันตักษาอันดูดันด้านนั้นซอยเทีย
a then te phei chuan zia zu nan ten hmanga a then in playing card ten khela an hmang thawak ngai chuang lova a then chu tan chuak zong te pon thatak a hmang te pon om ve tho len chuan Dylan hena chuan nang Dylan engai ti ve don atia Dylan hi section 6 a chuan chung ko ho sa zara la ve tak mai nia a pian po hi tha kumsom pasari mani se puitling ang mai in tha nei towa pi class hi uluk takin ani hi chunam hmang thina hantlante zuan te le basketball te khelin a hunam hmang tong kai thrin le a tuna phei chuan Oak Ridge High School mai ni lovin he khopuya zirlaizing a chuan sport lam ti thei deuh bekani len chuan Dylan zoni nei deuh ni atia o nei deuh ve khoi ange kan ho tu pa thang khale kan ti chau tu chu khoi ange om a sport du thang se han tumpui ka chak deuh mole atia len chuan a that na sat chu tunge chak zok don ti po ka kha chak lom khei po midang lo om ve te po chuan ani po hinan kha chakang atia Dylan chu chak zok tu pon an ngai vek chu ti lai chuan Alexa chu lo lang lol mai le kan sa vain ding angule a han tia zirlai te chu an ding thap maya ole lo ngai thlaula tuna hian mual so voinga theu in tlan hula ngai anga a han tia a sei zom na chuan hello Mr. Ambrose tin Dylan chu avading hnaya alian thaboka Alex po alang te ve deuh hlek Alex chuan enga neta a han tia Dylan chuan PE teacher ini tak tak chuan sport lam ti thei tak ini arin oma chu wangin ka chou du chani atita chu ta Alex chuan engmoi soya a ka sei chu he school a hian sport lam chu ti thei beng ka nia chu wang ka chou du chani heng ka zirlai pui ai o hian ka chou na chu I pom do nem atita a thian te chun lo phur to khop mai Alex ro a om pa ngai na lo om ranga a than la chuan angam mi alawang Dylan kher chu a hne om lo e mai an lo ti boka ma se chu ti lai chuan Alex chuan a thwa lom a ti tamai chu vele an lom lu tuk chun au ta chiam mai a hmu nom do ne Dylan chuan kan ho tu pa thak chu sop do ne ti tok se pon lo om Dylan po chu a hlim phian mai a chan chu a chak lo hi ring lo ama tran tun tam box si inga kan in tum don ti po I khian mai ni pom mai ang mo a ti le Alex chuan poimo hlei nem chung te chu engpo niang miang atia a that chu thosut le oi to lo a chan chui chak don si lawa atita I chak lo chuan lo kal na hmunai let lenga he na hi iban san bang bang chu chi chovem a han tia Alex chuan ani le lo chak tai la tina han zot leta chu so na chan na chu boi du su a chan chu kala chak lo ngai lo mi zong zong in chu chun khia tina konfi khop mai chuan nang po hi professional polo ni mala ifem khorvia nga yang kan zir tir tu poinia kan khia ma se ka dim don holo chenia atia Alex chuan a thalom ani chuan I chak lo ma sak ber ni don ani chu atuak da ni thiam nga yang atelea Dylan chu Alex tan chuan ala naw ve de boka chu ta le inga nge anin tum don ti chu chian ngai ta bili le no po khan local hnaya Mr. Ambrose Dylan a chou nei pom ani mo tin an lo hlim khop mai a chan chu Dylan chu chak nge na ringa Alex chuan kal mai teu atia biak po a be pe vak lo bele chu a thina rima I thu lo khop mai Alex chuan a za lo reu na khia a thina rima ni Dylan hi ila khachiang lo ani mai thei I van duan tu kan hi atia chu an ren dan dik tak po ni chu ta soi zela long zo ma po world record chel lai phak lo na chu point claim te cho ni in transier la ni se point claim te cho win number 1 ani lova international level a po silver medal langa tani hi o a han te dia Alex PE teacher ve mai nia chumi wang mai chon sport la mai thiam ber ti na ni chuang hlei ne an lo ti le boka Alex chuan thu sei jong jong chu fellow ang mak hian oma enga vak ma ngai lo Alex chuan Dylan hena chuan in ring tuam le ati ta dai mai a chan chu anin tlan siak don ani Dylan chu a tha na khop mai ole iwa han chak don lo em ton chi mual pho hna thleng ve ta atia zirlai te ho chu an local khom zera
Alex le Dylan chu tunge chak zok don le hai ti lo chuan Dylan chun tran vek to le ngal chuta Dylan chuan metak zokhet kan tlan don em niang chu chui tan ve theng em ati ta midang hola chu an local khom sak le to na samai sia ngatinge metak zokhet te tlana du le Mr. Ambo City Mall phol hle atuma ni nge yang anti sup maya Eric chuan asana lo ena le tran don ong o inin ring em Dylan chu ein ring to khop mai 3 2 1 atia Dylan chu dok chuak zok maya atlan da na tang chuan misatlia ve mai tan chuan han chi wala ni lo adok phei zok tak taka alim phei puat maya ma se Alex hi eng ang takat lan thei nge ni ti tu manun khailawa ti chuan Dylan an tlan chuak zok mai chu Alex chu atlan ve hau lo alading ran mai mi te chuan makan tia Dylan chu ral le lama thleng phei don to zirteu tu tlan ta che i zoka mi an lo tia ma se Alex chuan ngoi rangin a en ranga atlan chak vak lo so atiril wa Alex tan chuan a hu phum lo po aniang Dylan chu avoi khatna atlan zo don ta mai chuta Alex chu han zuang thau thawa akut le ban te chu han ti che ve tana ain warm up ve tan me ka ni ti chuan le mit khap man lo khop chuan Alex po chu dok ve ta zok maya a han tlan che chuan Dylan chu voi khat ai tam atlan chuak to tin a than po latlan sawak lowa Alex chu hne nge ya tumani azir lai puite nang ngai san to zia te ngai tu pa nuam hi ti em maya chuti lai tak chuan thi thode fuwa ang mai hian engamo hian a kon le pel fuwa ni hian a khria enge kha tin han enzuya ain pal thu trep nge ni Alex hnung lam chu amu man to ka oyom lo khop hian Alex chu atlan chaka Dylan chu na thei top chuena u ma last lap an thlan don po chuan Dylan chu alo tlan lok to wangin ma la hruai thawa atlan kual ngai hnung bek chi aum to a chak lo chu ren om to chi lawa chak ngai to ngai mia ti chuan le Alex po chak tak mai na han tlan kual vele ta pup maya voi khat chi atlan chuangai ta chuta Dylan chu va phale ta der don ta mai Dylan chu na thei to pachua a ke te chu al don ni mai hian alanga asa hup maya ma se top line an thlen don me chuan Alex chu na kon le pel ta nge Eric chuan Alex na hun man chung chu han chu chuan au i theilo enge zian ta atlan rai lo ber chu voi khatlan kol nan second som nga pukua amang minute khat pot ling lo ani thei don em ni atia world record online ai pun atlan chak zok lo male ati bok Dylan po chun makati khop mai midang ho zong po chu aw na chang pun lo phelo makan ti em awang nang ngoi do thop maya Dylan chuan het tiang ang atlan chak hi ka voi khat ton na ni atia ake ta chu superman ang mai lo male an lo ti boka tu manan thil mu chun oi theilo Alex la chuan a enga ma ngai chu ka van ni mai ni kha ati du chawa ti chuan le adang nge kan ti leang a han tia Dylan chuan ifiam thuyam ni atia alung oi chi ado atha longjam kan ti leang en tlan siak lama chung kan ne lo che ni mai the ma se longjam lama chuan min ne hau lawang ati le ta tun tum chu chak nge tum tua avoi khatna na chak lo ta phot box sia tuna poina chak lo le mai the ni Alex zuan thui zia tu man na khasi dawa building pakhata tangin building le lampo zuang kai dok thei khop kha ne ya Dylan chuan atran ti atang chuan a husit ngam to big lo za deuh tak chuan a han dia Alex hena chuan ton tum chu nangma zuang ma save to la atia Alex chuan nangman ti ma sate a chan chu i zuan thei chin ka khato thawa han ti ma sa phot lai thei top chu khan ka ti ma sak chuan chuan lam eng moi siam palang i chak lo ti pom lo palang chuan lam eng mom lovin han ti ma sa phot te atia asoi chu dik viau mai Alex chu eng tiang taka zuang thui nge ti hrian om lo kan ti kha Dylan chuan min ti thai nge min vau zok ka zuang ma saki du te chuan ka zuang theilom atia Alex chuan atha chu ma se film khok la o in liam palange atia Dylan chu a hanin bua se ya e chuan atlan pheita a thei to chuan han zuang phei dong maya a zuang thui khop mai leya chuan atla khuta sat maya
meter riat le point pathum azuang e an lo ti zong lai te chun au le ta dong tu maya ani pon zuang thui en tia a confuse sot a chan chu well record omsa ai na zuang thui tlat a mai na zuang thui dai di na ni chu a thian the phei chun phur to khop maya dilan po chun nuama tia a in chuanga alex lam chu hoya min ne don lo ti ni om ta khian a mela alex e ro chun lo en le du lova azuan vena lam tur chu pan pheya uluk takina kalna tur ta chu han ena dilan chuan min ne chuin ring do su alo ti kham alex chuan ka khrialom ma se kan he thei che ti ka khria atia dilan chuan enga atia alo thong le deu alex chuan ti hian ti teang i zuang thui khop maya ma se zuan ai thui zuang tur chuan ka kut hi kan hnung suyanga chuan chu se chung chuang ka zuanga nang ai ka zuang thui theiangem kan en chin don ni o a han ti mai chu mak tin an phun le ta sup sup mai kut hnung sui chuan na zuang don ani chu po akile lam tha chu amang don an ti tuna khana sei zo chi an ti ya anin khil dak le ta a zuang lai chu mon cha khop mai dilan chuan nuya kan khiang chu ati ngota ti chuan alex chuan a soyang tak chuan a kut hnung chu a han suya a han tlana a ke ding lam tha chu mang chuan thei to pina han zuang pheya mi te chuan a thlok elo an lo ti wal thup mai ma kan tel tu ka khai a zuan khum vek mai don lo male an lo tia alex chu vai vut om khom tlak nom na ta na an da khom po chu zuan pel dei la taka chu po a tha zong zong la mang lo zui a tha zong zong a zuang chu ni phei slang chuan mi te chuan an rap zo ko me a tha zong zong tu na hin a mang du lova chu ti chung po chuan an hlau deuh zo ka ni dilan phei chu a thari la hin a khura engpo ni se a chun zom chu episode dot le kan tianga